Pentecostal network PenNet program clear to zong te labai swapping in chibai gam buka cheu hei tu na henin kanom na hi lungleya kanom mega kanhunga signboard te pok in hmuanga lunglei UPC office ko ta kan ding mega tunhuna hianin lunglei hianin general conference LED voice homli pasarina mangturin ganin bwasai me kania voin hi mikhwal lo thlenni te nia chuan mikhwal hmuana lamte kan han shoot kwa langa counter shang te mikhwal thlen to dan te tin mikhwal lo thlengte anom chuan tikhan komna hunte hmuana hunte kan nei dona thlir tu te na in lo hlimpui nge kha kan be sei tak chetani ole hei tu na henin lunglei cha Maria kanom meka chuan hetila hi cha Maria an main counter ania chuan mikhwal lo thleng to te tin eng bial eng tinge bial eng zan nge helai mun hen lo thleng don ti te kha zona hun toite kan han mangle lok don ni ama sign chibaile ama sign in ming te tin he counter hen enge imo phurna ti te kha min han soi sak lokla kaming chu doctoral arvanang mangai sa ania hemi headquarter local cha mari hem POD secretary ni lai mek kani chuan reception lamba khanin leader te iniam leader ni hal me secretary kani ba khan mo chuanin headline counter hen voina henin mikhwal engzat vel nge lo thleng to azat che kha soi har deu pon a om bor vel kha min soi sak thei chuan tuna hi mikhwal hi somthum an lo thleng to avai lo thleng to ri zathum somli vel an lania ba sa local hi lo la thleng hlom lo ni ber mai tuna chuan chuanin hemi counter hianin bial engzat vel nge lo thleng tura in be se tuna hi bial som panga thleng turin kain rom hana chuta chuan bial ni vel ba hin lo la thleng lo ani chuan engtinge mikhwal hansem chungchang ati har sanna te in to kem in boyam boy lutuk lawe an lo in report ai khan an claim le tak zero wang khan rinai takin kan buk lutuk lawe bainia mikhwal tam deuh lo hmak thleng nge turin tu sakna sang bregan han chau pokalo me all hei tu na henin pukpuya advance counter lama kan pheya amai ro chu hei voin ni hi khwa hian min bum ro dewa kan mi khwan hmo ana khwa hi ro asur na se me me du angin counter te pokan tlo tam thelo mai thea ma ai ro chu hei tu na henin advance counter a kan han kal pheya chuan hetila hianin kan how tu pa ber lo oma anin aming te tin tun ani na te khoi min han soi sak masa sela kaming hi hlal ming moya anaya tun general LD conference hian reception and asal committee hian chairman nilai kania enge in nauten an chanpol an hlen thai man thok cha itiam lungoi thak itiam ne kan naute hi fel khop maya kan phak to le kan theyang tok chuan kan in bua se chumi ang chuan thopon thok tha thokhat lom viau mai chuan hei soita gang khan hela hi advance counter ania mikhwal hi engzat vel nge lo thleng to atin bial engzat nge lo thleng to ti te kha asya thei chuan khongai min han soi sak lela chiang kuang de han soi kha ala fu che lo de advance counter hi mun thuma kan siama ke ni hela pukpui mi te hi pukpuya hian tuna hian zali bor vel hian thleng to amaro chu bial ang kha chuan thleng za thi soi har de hlaka ni so lama chim lama son counter pakhata oma khothang lama pakhata omboka chulam chu kan la bet pop chi lawa engzat nge thlengi kan na thelawa helai pukpui counter hi chuan zali vel tun din mura kan thleng to ni chuanin inim bwa saidan tlang puyang chi te hemi LED conference voice somli pasarina thleng tura inin bwa saidan ang chi te kha atlang pui soi the jang khoi min han soi sakla LED conference lo thleng tur hi kan thei to kan in bwa sai ve organizing committee lamte pon ma an la na saviawa ati chon ke ni hi kan soyang khan reception and asar committee lama hi sub committee kan ni angin kan phak to la atul dan angzel in ma kan la chowa ti chuan mi khwal thena tur chungchang te chu ba ka chuan mi khwal lo thleng tur te khoyang kan da ang ti in an thlenam hun tur te ro mana sang kan siama chu ba ka chuan asar lam te po hian kan mo phurna ang tur china ro man te po tuna hian malak chho me kan ni
chuan ami puilam shim te in lo in buat sai na saim he general LED conference voice somli pasari na thleng tur hian tin a ha thla ki tinge a phur omi ti te kha nangma ngai dan shim te kha khoi min han soi sakla nia a ha thak zong han soi don chuan a ha thak na lai chen te po chu om tho amai ro chu conference thleng tur hian ani kumlam atang kan lo in buat sai to wangin thei top chuan ma kan han la ve kan in buat sai chho ve chu ni a kan khom puinam hun tur hi soi thin angin mun ma thar ani wangin malak na tur la in buat sai na tur po atam angreng khop maya tun din muna hian du thu samang zan chuan in pe fel lo mai la tlang pui thuwa chuan kan tun kan conference tur tan chuan kan in buat sai thokhat chu ni alo mom ne me in zara ha taka in lo tho na zara LED conference nuam tak kan mang tura bai sei la tiro chuan enge mi in lo in bot sai dana he khom bui hanin palai engzat venge local tura in bai sei deutin in bai sei angzat te hi an local theidonin isiam I hmu danin nia report kan han lak khoma ka chuan district sang hian sang ni chuang kha report chu kan donga amaro chu ti hian a hun na ron thlenga amai ro chu a hun taka ero chuan in report angkha anon kal hlei thelo then khata chuan ron thul le ten oma chu ti rol chuan then khata ero chuan in report ai tam hlek ron kal bel te pon om vele thunga palai hi kan thleng zo phatani lo chuan aza che soi hi chu ala theilo ala rem lo de hlakani chuan voini lo thleng lo turang chi hei tlai te mat lai turang chi tikha in report sa te omem lo hmuale te an ngai donem o kan riat dan china hi chuan general khoir hi naktuk injini la main ron kalan tuma chumi ani po thlenna tu ruam han saksa ton ne chumi ba ka chu tundim hmula chong ka sha chia lo ke ma lama chuan ole hei voini a kho che tak noi he tilai muna advance counter in lo duty changa in tilom om kan te in tiro pui kan ti a soita kan khan in zara in bo sai na te in tho ha na zara khom bui nom tak kan mang tura ngai ang o le PenNet ten voina min ron ko ma kan lom hle mai ke ni po kan lom tu ke ole he advance counter lamba khanin kan la omzela chan he kan unaw nu hi ani po he a hu de phung to me soita kan khanin voin hi ro asur na sa emema enge hetlai hian ma semi khwalte an lo ngak changa ama sain khongein iming te chuan khoilo ka langin loite de khamin han shilla camping su si la rin zuali ni a farm veng local changa local ka ni enge ha thla kem voin mi khwalo ma chu he khwate anwam lo boxia imbe se ain ashi omnge in lo be sei dan tho ro hi tunla hian asur na sa de shim milung leilam a hian lung lei lam pang hin ya ro hian mi hi du khop maya a hun lai ania shom ti tho ka chan shom shan lawa heng hi chu ke mani chan vo ve liao lo kan ngai khan ya a shom shan pa lo kan ti tura kan ngai chuanin hei thingpui te min lo pe kan lom hle meya chuanin enge zinga tengina mi in chwa dar engza vel teng hetlai hmuna hian in omto dar ko le achan ve atang khan kan om chan to a then local ma sapol om ta ke ni local hi ko le chan ve tang ron chuak chho kan ni ta mo ole voini hei mi khwal tam deuh lo mak thleng turin du sakna sangber kan hlan chau ale an lo me ole hei tu na hanin kan hunga banner kan huang hianin farm veng reception counter kan no me kan ya cha hetilai kan ho tu pa ber kan han byang na kan han nei lo nga ma sain khongain iming le tuna khom puyata na I chan vote min han shil la f lal ming zo oma ani a farm veng lokala hian POD president kan ni mingte ti min ko thina reception en asar hi kan kuta an da chungwal chu kan boi pui mek ani alom ome chuanin voini hen mi khwal in hmuah engzat vel nge in hmuah thlen to tin in counter a hianin engbial engzan nge lo thleng tura in bot sai kan counter a hian bial som pani vel hi lo thleng tura kan be se ania tuna hian mi khwal hi za som nga vel hi lo lut toin kan che ten zol bial an lo thleng chi long tlai hi anon thleng le dona min lo phone le chi tuna khan chu tiang vel chu tuna kan din mun ala ni ri enge im bot sai na te avor to pin thleng chho chen me kan ya how takem khom pui thlen chu azong chang thak in tinge a ha thak in ti khom pui thlen te chu han ha viau mai la ha hi anuam zo ka ha lo oma ha dam de oma mi khol om mang lo te hi a hlo tling lawa ba ka ha dam anga kan lan lai hian in ke ma ni a hian phurna om lawa kan ha po la hian kan phur jok ni hian ka sia anuam in pum khatna te po hi a tha jok ani
hey lunglei farm vengte anlawin bot sai na se em matin organizing committee lampon in bot sai na sa inzara nuam takin led conference voice somli pasari na hi kan mangai tura kan be seya cha nangni po mikhwal tam tak lo mak thlengzel turin du sakna sang ber kan hlan chaw ole kan lo me ole hei tu na henin tenzol bial an lo thleng ve le chia cho an hi farm veng counter a an ron thlenga chuanin tu na hen kabula henin tenzol bial led president a omme ka biang biang na toite kan han nei lok doni amma sain chibele tenzol bial atingin engzat nge local chewatin bial obt in local kim theyem tenzol bial atang hian vo indi hian mi som thum le pariat kan ron kala chuan nak tu ka hianin mi pali panga vel an ron kal dona chuan tenzol bial led try to obt kan ron kim inti chhle mai chuanin enge ka kong laka har sanate in to kem I motor han ruyang chi boy pui ngai tin omem omlo vo indi chu kan ron kal tluang khop mai tu ma rui kan omlo ole alom omhle me hei in thlen na tur po pandal nei lama ania enge in lo mem khami in thlen na tur chungchang ate kan lom khom mai min du saka hei thlen in nuam dak takat le pandal nai le wa te min thlen tir dona kan lom khop mai ole khom pui nom tak mangi turin du sakna sang ber kan hlan chaw kan lom